Chibai ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan bul tan tlai a pawi lo tih thupui hmangin devotion tawite kan hmang ho leh dawn a. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Korinth khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn pakhatna bung 15 changriat thu hi lo ngaithla ila. Tin, a tawp berah chuan a hun lova piang ang keimah hnenah pawh a inlar a, Lalpanna thu malsawm rawh se. Amen. Kum tinin kum a lo tawp dawn hian mi tam tak chuan kum hlui thlah zan an duh ang tawka chen an duh avangin insiam that nan kum thar an nghak thin a. Nimahsela kum hlui an duh tawka an han chen tak tak hi chuan kum thar tuka an duh ang thlapa bul tan erawh a har viau zan lam hun hman danin a nghawng hi a awm thin a. Chuvang chuan a nghawng te avangin kum tharah pawh an tum leh duh dana bul tan an harsat leh tho thin a ni. Nakin nghah hi chu a fuh lo duh fo va ni tih kha kan hriat hmasak a tha awm e. Naktuk hi Pathian ni a ni a, kumin 2024 a Pathian ni hnuhnung ber tur a ni. Hun hi a liam tawh chuan a lo let leh tawh ngai lo va. Hriat reng tur thil tha lo tak tak hnutchhiah te hi a pawi a, kan memory atanga bo thei tawh lo va, inchhirna tur insiam fo hi a mi a hna em em a ni. Chuvangin hetiang hian devotion hun tawi te chhungin fuihna thu pawimawh tawi te kan han buatsaih leh ta a, uluk takin min lo ngaihthlak sak leh dawn nia. Mimal thahnem ngaihna mai a ni tih erawh min hriat sak ula. Tu mah kan intilui thei chuang lo ve. A hmasa berah chuan kumin kan hun hman dan chhut let ta ila a tha awm e. Kumin hi zuan kum an tih leap year a ni a, ni 366 awmin vawiin hi a ni 363 na chiah a ni. He ni 363 chhung hianin kan nunah thil tam tak a thleng a, thil tam tak kan tawngin experience tha leh tha lo te, Lawmna te, lungngaihna te, hlimna leh thinrimna te, hlawhtlinna leh hlawhchhamna te, tihsual leh tihthat te kan nei fur awm e. Tumah famkim kan awm si lo va, kan hun tawnah inchhirna leh pawi tih vawng vawng te pawh kan nei nawk mai thei. Mahni kan inhre vek hlawm turah ngai ta ila a tha awm e. Kha kha kumin kan hun kan inthlir kirna atana a pawimawhin ka hria a, retrospect an tih ang hun kha tawite han hmang chhin ta ila. Kumin kan hun hman danah insiam that ngaihna tam tak kan nei ngei ang. A pahnihna chuan Lalpan second chance min pe tih hi kan hriat nawn leh a thain ka hria. Lalpa hi a tha a, kan nun bul tan tha leh tur hian kan la thawk ṭek ṭek chhung chu hun remchang min pe thin a ni. Kan Pathian hi tuma boral duh lova mi zawng zawng lo sim duh a, dawhthei taka misualte chungah pawh a ngilneihna lantir thintu God of Second Chance a ni a. Hmuh awla awm mek kan hnena awm Immanuela. A kohhran a cheng a, a mite pawla thlarau mit varna pe thintu a ni a. Engtik lai pawhin a pangngai reng a, a danglam ngai lo a ni. Chuvangin Paula meuh pawhin a upat hnuah chu kawng dik chu a rawn zuah a, upat hnuah bul a rawn tan tha ve leih leih chauh va. Pawi a ti em em a, chumi kawnga thu a sawi reng rengin a hun lo apiang ang tih tawngkam hi ama chungchangah a hmang thin a ni. Chumi awmzia chu tlai khaw hnua piangthar, tlai khaw hnua Lal Isua kawng zawh a, kawng dik rap fuh a nihna a sawi a. A awmzia chu Paula hian bul a tan tlai a ni. Bul tan fuh loh reng ai chuan bul tan dika tan tlaia hi a pawi reng reng lo tih hi kan sawi tum chu a ni. Nun hman khawloh laklawh chhuan lama hmanga tal luih zel ai chuan bul tan tlai hi a pawi lo, a tha zawk kan ti a ni. A pathumna chuan i tihsualin i nihna a hrilh fiah vek kher lo tih hi kan hriat thar tan a pawimawh bawkin ka hria. Pencil hmawra nawh reh an dah chhan hi Tihsual palh a awm thin vang a ni e an ti thin a. Pathianin a fapa thisen phal taka min pek chhan pawh hi kan sual tlen fai nan tho a ni, Lalpa ropui rawh se. Mosia meuh pawhin hruaitu ropui ni mah sela tual a that a. Pathian hriak thi Lal ropui Davida meuh pawh a ui rei a. Lalpa tana sirh hran Samsona meuh pawh nula mal chung nghenga a han mut meuh chuan a rinawm rei thei bik chuang lo. Mi zawng zawng hi Daniela ang kan ni vek lo tih kan hria a. Vawihnih thum i lo tluk emaw i lo petek avang khanin i chhe rup tihna a ni lo va. I thil lo tihsual zauh khan i nihna pumpui a hrilhfiah vek chuang lo va nia. Joseph Zaihmingthanga'n a dam laia a sawi tha ka ti em em chu, Mi pakhat thil tihsual palh te reuh te hmanga ar chu ka tui lova kan siam a, kan chuk rawn luih luih hi a dik lo. Mi pakhat thil sual tih engemaw a lo tihsual te reuh te avanga a nun pumpui teh nan chu chu kan hmang a, judgement kan siam thin hi a dik lo a tih kha a dik hle a ni. Tha taka nunga bul tan tha leh thei vek kan ni a, chuvangin insiam that kan ngaihna zawnah kum thar nghak kher lovin tunah kumin 2024 a ral hma a ni thum kan la neih chhung hianin thahnem ngai takin kan hun tawp hi tha takin khar i tum teh ang. A palinah chuan bul tan tlai a pawi lo kan tih kha a ni. Kan sawi tawh ang khan I zu in tan kum a ni mai thei a, kumin 2024 hi i drugs tih tan kum pawh a lo ni palh mai thei, i zawrh tan kum pawh a lo ni mai thei a, i eiruk kum a lo ni thei a, i uire kum a ni thei a, in nupa inthen kum a ni thei a, i inthlahdah kum a ni thei a, sual kawng engemaw ber i zawh tan kum a ni thei bawk. Mahse, engkim hi a la tawp lo a nia. Bul tan tha turin i la nung a, bul tan lo aiin bul tan tlai hi a pawi lo zawk daih a ni. I nun to bul i lo chhuahna nangmah siamtu che Lalpa hianin a la thlir reng che a, beidawng re re suh amah Pathian hian beiseina la neihsak zawk che a, i tan kawng a siamsak che a. Chuvang chuan Lalpa hmaah hian a lam hawiin i ke pen tan la. He kum hi chhe takin i lo hmang palh a nih pawhin bul chu vawiin atang hian han tan la, tha takin he kum hi i khar thei a. Bul tan duh lova tal bawlhhlawh luih zel ai chuan bul tan tlai a pawi lo. Pathian zah ngaihna dawng turin hun kan la nei a ni. A tawp ber leh a panganah chuan tawpna tha hi a hlu ber a ni tih hi kan han sawi leh duh hram a ni. Kuminah emaw, kum bul lamah emaw, kum laihawl a engemaw ber thlahah emaw, a eng hun laiah emaw ber khan i ke i lo rap pelh ve tan tawh pawh a ni maithei. Chutiang chu a lo nih pawhin tawpna tha, good ending, hi a hlu ber tho tho a ni. Misual thi tur an khen beh pawh khanin a thih nia khawngaihna lui a hmu a, chu khawngaihna lui chu Kraws lerah a kiangah khan a awm a ni. Chu chu enge kan tih chuan Isua Krista kha khawngaihna lui kan tih chu a ni. Khawngaihna lui chu Lal Isua awmna apiangah a awm a, Samari hmeichhe hnenah pawh He ka pek tur nunna hi chu an pum atangin tuinung lui a lo chik chhuak thin a ti a, chu chu Thlarau Thianghlim a sawina a ni. Chuvangin he kum hi tawpna tha a Lalpa duh zawnga a lam hawia i ke i pen a, i khar a nih phawt chuan chu Thlarau Thianghlim chu nangmah ah Lalpan a rawn dah ang a, I kawchhung atangin chu tuinung lui Thlarau Thianghlim nangmah i nun khawro lutuk tur chiah hnawngtu tur, tidaitu tur, vawngtu tur Thlarau Thianghlim hi a pe dawn che a ni. Chuvangin tawpna tha a he kum khar tur hian bul tan tlai a pawi lo ve tih hi tukina kan devotion thu chu a ni a. He thu hi ngun takin lo ngaithla la. I tanah Lalpan malsawm sela tih ka duh hle mai. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian i khawngaihna avang chavin dam tein kan nunna chak lo tak te min han kai tho leh hi kan lawm e. Tukinah hian Lalpa Bul tan tlai a pawi lo tiin i thuchah kan puang chhuak leh a. He thuchah ngaithlatute zingah hian a lo mamawh mimal emaw chhungkua kan awm hlauh chuan kan tan he thu hi malsawm la. I thu chu thil tih nei lovin ka hnenah a let ngai lo i tih ang khan i thu chu nangin i tir chhuak a mal i sawm thin. Khawngaih takin he thuchah hi kan tan malsawm ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek u le.